chuan voina kan thupui ber mai chu ZPM sarkar hian mipui tamzok hi maksa inziak lut tura adu tak zet ani chuan mipui nol pui ban phakin enrollment fee ati hniam mai tura kan ngai ani tin sumdawng rilru wa MUHCS hi kalpui lo turin welfare scheme ani na nga MUHCS hi kalpui turin ZPM sarkar hi kan bei sei bok ani Mizoram Universal Healthcare Scheme kan tia toy zong chon MUHCS ani maya amang changkai to tu dam lo eng mozat anom towa heng ho mai za awangin Congress Party chuan apong ataka MUHCS soisel hi kan hre le ani tin MUHCS en kol tu sarkar official te po in thei top an chuati kan hria a amaro chu ti rual chuan ZPM sarkar ho tulian te hian MUHCS hi ani na bak bakin u chua takin an fak thi na hei ero hi chu tha kan ti chia lo ani chu wang chon Congress Party chuan MUHCS hi uluk takin kan zir chiang ani pakhat na chuan MUHCS in zialu na man hi atam tham em awangin sarkar atanga hlo lalo mi pui nol pui hemi contributory beneficiary anti te ho tan hian chhor harsa ani Congress sarkar hun lai khan Mizoram State Healthcare Scheme kha mi pui ban phakin kan kalpui thina chuta chuan a in ziak lut po chung ko nuai khat chuang te anom thin ani Mizoram State Healthcare Scheme Congress kun la ya khan ZPM sarkar nuwa ero chuan in zialu na man hi asan tak em awangin contributory beneficiary in ziak lut MUHCS a hian an claim tale ani kan statement kan on sema khan chiang takin alanga kumkalta sangni somni panga le sangni somni paruk akhan MUHCS enrollment tizat contributory beneficiary sarkar hlo lalo in zialu zat chu chung ko sing ni zani pathum chau ani chung ko sing ni zani som pathum ani ten amang tu zat chu chung ko sing khat sang sari zanga somnga pali anni ka nik sir wana khan kan ron da right to information atanga kan deal chua MUHCS en kol tu lam atanga kan don ani private cabin mang thei tur private in zialu naman cheng sing khat aphika chuan chung ko zariat somkwa pali anin ziak lu ta a chhor tu chu chung ko zali anni a tin semi cabin mang thei tur standard cheng sanga in ziak lut a chuan enrollment tiza chu chung ko sang khan zaruk pali anni tin general wat a chuan enrollment fee kha cheng sang ni zanga alo ni a in ziak lut za chu sing khat sang sari za sari som panga ani ti chuan kan hriat theu angin kumin sang ni somni paruk sang ni somni pasari financial year chunga hian ZPM sarkar po in chan ala tharvia wa enrollment atam thei ang ber ti tumin ma ala hei hi tha kan ti a amai ro chu enrollment fee ato em awangin April ni som pali nimin pia kami theng kha chuan mi sing ni sang kwa zali som sari pani chia an la in ziak lu ta
a ma kum ain mi sang kwa la in an tambel towa lomom kan ti chu ti chung chuan wan puina tham eng ma ala om lova sarkar kal to te hun laya healthcare scheme an inzia tlem lai ber hut po an la phachuang lo ani anek sir chu akhan karon tar lang lea right to information mga document kan dil chua atang chuan sang ni som ni pan ni atanga sang ni som ni pathum makhan Mizoram State Healthcare Scheme in Ziaglu chu mi sing thum sang kwa zanga panga anni tuna in zialu hun hi maksa in zialu hun hi February ni som paru atanga April ni som panga antia tuna ero chuan May ni som panga thleng an lo pot sei le ta a May tha an po sei tu chiar tel lovin April ni som pali thlenga in ziaglu zat nikum aya mi sang kwa an tam chung poin sarkar kal towa healthcare scheme an in zia lu claim lai ber po kan lap hachuang lo ani ichuan congress hun lai khan mi puite ban phakin enrollment fee po sang lo takin healthcare scheme kan kalpuya chu wangin chung ko noi chuang in ziak lut anom thin ani emane sarkar khan enrollment fee aron ti sang ta seta sang ni so pakua chu sang ni som nia khan in zialu na man ka sang khata aron ti sang ta a chuta chuan elector chua kan huangin sang ni som pakua chu sang ni som nia khan mi sing ruk sang khat som panga an lein ziak lut thei ani ti chuan akum lea covid alo lenga covid thrilenga wangin mi puin in zial ulam kan lo wara in ziak lut po chung ko nuai an chuang ani amai ro chu sang ni som ni pan ni chu ni thum covid thripui len nu khan in ziak lut zat khan na satakin an lo tlaniam ta a ma kum lop October sang ni som ni pakhat atanga March sang ni som ni pan ni in kara in ziak lut zat kha anek char chu khan chung ko sing riat sang sari zaruk som kwa panga an lo ni a amai ro chu in zialu na man in zialu na fi kha MLF sarkar khan ati sa na wangin kat pol nei ho chu cheng sang khata in zialu tur lo nia kat var nei chu cheng sang hia in zialu tur lo ni ta chuan ration card nei lo chu cheng sang hia in zialu tur alo ni ta a chu wang chuan in ziak lut khan na sat takin ama kumain an lo tlan hiam le ta a in ziak lut zat chu sang ni som ni pan ni chu sang ni som ni pathuma khan sing thum sang kwa zanga panga an lo ni ta ani ta chu lo tlan hiam ta ani hei hian healthcare scheme enrollment fee ti san hi mi puin kan zo lo hle ti alantir chiang hle ani muk sa in zialu na man atam em awangin ko ran sang ne na tran pui turang ngen na hial sia mangai ta hi ZPM sarkar tan aza thak zok leya kan ngai ZPM sarkar hian mi pui tam zok hi in ziak lut tur adu tak chuan mi pui nol pui ban phak in enrollment fee atin hiam mai tura kan ngai ani tin Mizoram sarkar changa hlo lave lo chung kwa zong in maksi chor ngei se chor thei se ti hi Congress party chuan adu bera chutiang chuan tun ma huna po pathian le mi puizar kan lo sarkar lai khan ZMC healthcare lamas Congress ministry khan thei to achua
mimer te din puitlinga ti chuan healthcare po thattakin akalpui thin ani tin pani na chuan MUHCS athale nia ZPM minister ten an ngai takzet ani chuan an ma ni ngei po hian MUHCS zom ve ngei se kan du ani tuna chuan contribution ero chan peya a mero chu MUHCS in ziak lu tam takin Empanel hospitala an in admit theilo awanga MUHCS lazom theilo private hospitala sum tam takseng ai en kol angai lain u chuak taka MUHCS faktu ZPM minister le MLA dangten an du hospitala damlo inan kol na sen so zong an bil thei thung si hi hriat thiam a har sa len kan hri ani trong kam thiam taka MUHCS fak ringot lovin ataka hmashruai turin ZPM minister te kan be saya na tho kor hatura kan be sei lain mizo thua man to tak taka in chei ringota du tok mai lo turin kan be sein kan ngien bok ani tin pathum na chuan MUHCS nuaya ZPM sarkarin pensioner te asoi sakdan hi alung chiat thak kan tia MUHCS 2.0 MUHCS kalpung thar ti mai taila ama ka chuan an chung ten bil kep theya tuna MUHCS kalpung tharai ro hi chuan an KALPUI te chau an bil kep thei tawa an mania in ngat lo pola nei lo sum pola thok chuak ve thei lo nau pang tak nial po pensioner te hian an bil kep thei to don lo ani tin nu pa pension te po an pani in MUHCS ai zia lu nge ngai ta pensioner te hi MUHCS ai zia lu lo chuan MUHCS kalpung thar MUHCS 2.0 nuai ham that na don an phal sak lo bok ani hetiang hian khir takin pension tan MUHCS kalpung thar an siam saka an tho khom le an dam lo bil ai in tam hlei lu tuk ti te an soi war le ani an that lai huna sarkar ta na thei top lo chhuat to thin tu pensioner te hian health security thatak an mamwa chu ZPM sarkar hian asiam sak thei lova poi kan ti hle ani pensioner tengen na hi a om kan ti puya ZPM sarkar po in rilru zau tak pu chungin pensioner tengen na hi ngai tua thale nge ro se ti hi kan du dan ani tin palina chuan sarkar na thok te hi MUHCS contribution pe thaber ania an du na hospitala an en kol thei thin ang khan an din mun hi siam that le turin ZPM sarkar siam that sak le turin ZPM sarkar kan ngen ani pangana chuan Mizoram chunga damdo in kan nei that tak Hailam hospital tha te el phakhop private hospital lian kan nei te le ZPM sarkar ten in rem na an siam theilo wangin damlo tam tak Aizol civil hospital changlo ZMC changbok silo Sinot hospital chang silo state pon kal theilo ten MUHCS an han changkai theilo pha hi apoi kan ti bok ani ZPM sarkar hian Mizoram chunga private hospital kan nei thatte thimin du sakna tin reng nen Mizoram pona private hospital te nen in remna an siama Mizoram chunga private hospital te ain namdang hospital adu sak jok hle ti na nia state pona na satakin sum aluan chua pha Mizoram chunga kan hospital dei thadate MUHCS man theilo wangin
Mizoram chunga sumleng wang atliam pha bok ani hetianga namdang hospital adu sakzo ka wangin tun thlengin Mizoram chunga private hospital thatak tak dam lo tam takin dam na duwa an pan thin Greenwood Hospital te Trinity Hospital te Ebenezer Hospital te po an pan alo ngai lo thei talova ma se heng hospital thakan nei te hian MUHCS an la zom thei lo wangin atuar tu chu mi pui te kan ni le tho ani MUHCS sumdong rilru puwa kal sumdong rilru pulova kalpui turin ZPM sarkar kan nge na mi pui te tan ham thatna scheme welfare scheme ani na ang taka kalpui turin ZPM sarkar kan dei sei bok ani India ram hi welfare state ani a hetianga mi pui ta na man tur public policy don ani reng chuan amang tu ta din hun zir chiang masa a an mani ne na inron tlang zela thilti atul na chen tam takom thin ani MUHCS ro hi chu cheng nuai som ni pathum senga man mo taka thailana minister howa phoiluai taka anhan zir ani wange amang tu mi pui nol pui tele sarkar atanga lo la te tangin soisel na tam ta he ani Mizoram private hospital thakan nei te poin MUHCS an la zom theilo wangin dam lo tam takidan tur me kani heng harsana te hi chingfela huap zo takle sumdong rilru pulova MUHCS kalpui turin ZPM sarkar kan ngen ani